Zakua ni chuan pathum vel a ro. E. Hawng thar leh chiah a hei Ka la buai dawn a. A inchuh leh nghal luai luai mai a ni. Pakhat chiah min lak dawn. A luan miah miah khawp mai. An dawr chhung an khat deuh vek mai. Best pitch mo. A bawm engzat? A dum chi. Enga tinge i hawng tawh dawn em tih chu pakhat vek i lak a. Hei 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 a pawi pawh lo maw? Maw? Best pitch maw? Hei awm char char lo. Pi kha ka sak khat zariat aw. Aw a set. Pawisa pe tur an la bawk a pui miah miah hle mai a pui dawr chu pui hle mai hetiang reng hi mi Kan sel dawn bawk a. Engtik thleng nge in sel dawn? Tun thla ni 31 thleng. Ka rose a za 50 vek a mi? Za 50. Kawr hrim hrim ho saw za 50 vek an sel ni. Pui miah miah khawp mai hei. Bag te pawh a awm a lei tur an rawn kal belh zel mai dawr chu pui miah miah tak a ni hei I_T_I veng kawn atanga tlan thlak hla lo te ania an awm hi hei motor parking pawh sir hi a awm ve a alabasta alabasta dawr a ni nana store te an tia nana stores khian han dawr nana stores khian han tel. Lai hi I_T_I kawn thlang lawk kha a ni an awmna hi an dawr hi hei an lei tun tun mai ka pi duang te i lei ve em. An khai haw sup sup mai hei an khai bawr thei khawp mai. Dawr chhungah an lut chho leh ang a. Za 50 vek a ni hei coat kawr kawr lum tih vel te coat te kawr lum te high neck te pawh a awm a ni hi. Nalh reuh ve. Kekawr lampang te pawh a awm a hei a hrang hrang tam khawp mai kamis te pawh kamis te pawh 150 vek a ni. Pheikhawk lampang pawh a awm a nih hi helai hi pheikhawk nike an ti pawh hi nalh khawp mai engzah nge maw an tih dawn pheikhawk sangkhat zahnih. Engtin nalh hi pheikhawk pawh nalh hlawm khawp mai.